Tuna scooter kan hmuh mek hi Access new model 2025 version kha a ni a. Internet lama kan hmuh dan chuanin Access 125 new model hi a mileage hi 45 km emaw 46 km emaw tiin an sawi thin a. Chumi awmzia chu liter khat petrol kan tlan zawh chiah khanin kem 45 emaw li ruk emaw kan thleng dawn tihna a ni a. Internet lama awm hi rintlak awm tak a ni a, nimahsela tunah hian kan test ve kher kher dawn a. Kan awmna hi tlung vel a ni a, ta tang hian kan tlan chhuak char char anga chuanin seling thlang phai bawkah petrol kan zuk lang a, tichuanin kan tlan let leng a, engzah chiah nge petrol kan hman kan en dawn a, tunah hian petrol hi a full in kan thun pap ang a, chu chu kan tlan char char ang a, full theng ber a dang thun lehna awm tawh miah lovin kan thun dawn a ni, chu chu kan tlanpui char char dawn a, tunah hian kan thun dawn a, scooter chungah petrol bur kan dah a, kan thun lut ta haw thla hak hak mai. Tunah hian petrol haw lut mek a, full theng berin thun kan tum a, chuvang chuan a scooter pawh hi main stand in kan dah a ni. Tunah hian main stand in kan dah a, aw nai chuan main stand hianin a dawng hlawk tur a rinna te pawh kan nei a, engmah finfiahna chu kan nei chuang lo va. Nimahsela main stand hi kan dah ve hrim hrim a, a lo len tam zawk takin tunin haw lut mek a, full theng berin kan dah ang a. Nakinah kan haw leh hunah pawh a full zakin kan thun leng a tichuan khami kan thun zat atang khanin a mileage dik tak ti mai ila Mizoram a mileage te pawh a ni awm e chu chu kan hmu chhuak tur a ka inngai a kan tlana tur hi highway a ni a khawpui chhung te ai chuanin a heh lo mai thei a kan tlan thui thei zawk mai thei liter khat rauh rauh ah khan tunah hian kan han Test dawn a, test chu a awm tawh khawp mai a, han google mai kha hahdam thlak khawp mai a, mahsela tunlai khawvelah chuan mahni ngeiin han finfiah ve te pawh hi nuam khawp mai a, mi sawi ringawt mai te pawh hi a tha tawk lo va, a test tu te hi pawh hian eng kawngah nge an test kan hre lo va, tunah kan khaw kawng ngeiah kan highway kan in bula kawng kal ngeiah khan test ve dawn a nia, chiang dawn a ni, tunah hian a khat tep tawh a. Kan ti haw char char ang a, khat theng berin kan ti haw dawn a ni. A chiang dawn, vawiinah hian a chiang dawn. Hemi video lo entute chuan Google a ngai dawn tawh lo. Mizoram highway kawngah tlanin liter khat tlanin emaw kem chu ti zat kan tlan chuan liter chu ti zat vel ei tih kha emaw kha kan hrefiah tawh dawn a ni. Kan video hi lo en char char ula tawp thlengin A chiang dawn, a chiang dawn. Tunah hian petrol hi kan thun a, lut char char a khu petrol a pawh rawn lang tan tawh a ni. Aw petrol a kha kan phawi chhuak a tlem khan ti pawh deuh nghe nghe a mahni in video hi ka siam a chet a har deuh hlek a tlem khan ti buai engpawh ni sela a khat chiang tihna te pawh a ni mai awm e. Tihian kan han thun ta a, khat tha khawp mai a tuna lan danah khaw chuan a aia thun kha leh zual dan pawh kan hre tawh lo. Han en ila petrol hian a hmawr a rawn luah a ni. A khat tha cher cher hle mai, khat tha tak a ni. Hei bak chuan thun kha ngaihna a awm tawh lo. Main stand in kawng zawlah kan han thun a ni a, khat thei ang ber in kan thun a, tunah hian A len vawr tawp kan thun khat tawh a, khat tha cher cher khawp mai. Vawiinah hian kan sawi tak ang khan internet a a mileage lo lang mai ni lovin finfiahna kan hmu dawn a ni. Tunah hian scooter hi kan han switch on ang a, tichuan kem engzat nge kan tlan tawh kan chhinchhiah dawn a ni. Aw switch on ta. Umm go a lo lang dawn a kan tlan tawh zat tunah hian keving zai kan tlan tawh 308 kan tlan tawh a ni 308 kan tlan tawh a hei hi kan chhinchhiah ran anga nakinah kan haw leh hunah khanin kan tlan zat thar kha 38 hi kan zuk paih anga a lo chhuak a kha kem zat a lo ni dawn a ni. Tunah hian phaibawk kawnah petrol kha plastic bur ah kan thun mek a, scooter e chu kan thun dawn hauh lo a ni. Hemi petrol bur ah chauh hian kan thun anga kan phur haw leh char char mai dawn a ni. Phaibawk kawnah petrol kan thun mek, scooter ah khian kan hlang anga kalkawnga kal lai kan entir thei lo chauh pawh hi kan ti khawp mai a. Tunah hian tlungvel kan tlan thleng leh tawh a, aw a tlan zat kan en leh dawh dawn a ni. Engzah nge dawn le? Kan tlan zat le. Tlungvel atanga phai bawk zuk thleng let leh 373, 373 kan tlan a, aw 373 kan tlan a ni. Nachina kan tlan zat kha han paih ta ila kem 45 chiah a chhuak a ni. Kem 45 tlung vel atangin kan tlan thla a, phaibawk kawnah kan zuk ding a, chuan kan la tlan leh leh char char a, tlung vel kan thlen leh khanin kem 45 kan tlan tihna a ni. Chu chu internet lamah chuanin liter khat ei ral tawka an ziah kha a ni a, tunah hian a dik nge dik lo kan finfiah dawn a ni. Kan main stand leh ta a. Tanky bur ah tanky petrol bawm an hawng leh ta chuan petrol kan thun chhin dawn a ni engzah nge leng hei hi liter khat bur a ni a petrol hi liter khat bur a ni aw liter khat bur a petrol khi an han thun dawn a ni a engzah tak leng dawn maw petrol kha kan thun tan ta umm he liter khat bur ami khi engzah nge kan thun theih kan en dawn a ni. A bur an en khianin pet tanky khi a lo khat sa deuh luau mai a, a thun hleih theih dawn lo maw tih tur khawpin petrol khi khi a lo awm sa nghe nghe mahse kan han nghak hlek a, a lo phai ve leh mai zel a kan thun leh thin a, tikhian kan chawl hlek a kan thun leh thin a ni. Aw kan nghak leh hlek a, a thun theih vawr tawp kan thun anga a khah zak thun ngaihna reng reng a awm tawh loh khawpa khah hunah a la chuang kan en dawn a ni. Liter khat hi kan thun zo thei ni chuanin internet lama an ziah a mileage anga dik tihna a ni dawn a, mahse kan thun bang theuh a nih erawh chuanin 45 km tlan nan liter khat a ngai tih kha chu a dik dawn lo a ni. Aw khiti zat hi kan tlan ta. Aw kan sawi sual hlauh mai khiti zat khi kan thun tawh a, kem 45 kan tlan a khiti zat hi kan thun ta. Umm kan hah kan han chawl hlek a kan thun leh ang a. Kan thun leh a, thun theih tawp thun kan tum dawn a ni. A thun theih tawp kan thun ang. A la thun thei em aw? A theih chhung kan thun dawn a ni ringawt mai a ni. A dik tak vawiinah hian kan hre thei chiah lo a nih pawhin a vel internet ami kha mileage an ziah kha a dik em? Google kan google chhuah kha kan test dawn a ni. Umm e khat tha tawh khiti zat hi kan thun tawh a, umm khiti zat khi kan thun ta chanve. Kan la thun lo deuh, chanve kan la thun lo deuh khiti zat lek a, khah mai chuan liter chanve lekin kan tlan tihna a ni dawn a, Google ami nen khan ang dawn lo, kan Google chhuah nen khan ang dawn lo, internet result nen danglamna nasa dawn tihna a ni a, kan thun leh ta, a lo thun ve leh theih mai zel a nghah deuh hlek khan aw tunah khian liter chanve kan thun deuh titih ta a, aw liter chanve kan thun tawh awm e. Khiti zat khi a la chuang a, khiti zat a khah mai chuanin aw 45 km kha chu liter khat tan chuan ni dawn lo tih chu chiang khi han en ila ah khiti zat khi thun tur a la awm tlat a la chuang tlat mai. A la chuang em viau a, kan thun leh chhin dawn a ni. Thun leh chhin ang, a lo phai leh deuh tawh em aw. Phai leh tawh em phai aw, a lo thun leh theih tlat, tlem azawng chu thun leh theih. Umm, liter chanve chu kan thun tawh ngei. Liter chanve chu kan thun tawh a, tlem a la thun leh thei e. A kua khi lantir kan duh a, a chhunga petrol awm zat khi lantir kan tum thin a, camera in lak a har ang reng viau mai a, mahni in kan ni bawk si a, duang zan in kan ti fiah lo va, Mahse theihtawp chu kan chhuah ve a ni tih min lo hriatpui ula, a mileage dik tak kha vawiin an chhut chhuah ve ngei kan tum a ni. An nghak leh det a, lo phai leh dawn em nge niang a khat tih ngaihna awm tawh dawn lo tih kan en dawn a ni. Mileage test. Mileage test mileage test aw tunah khian liter chanve ai hniam deuh hret a ni maithei a la chuang a chanve lai khi an lo mark chiah lo a mahse thlir tur te pawn a chanve awm aia hniam dan khi chu hriat thiam mai kan beisei e. Aw tunah hian kan han en leh anga tah hian kan hung anga san zawng umm liter khat ai chanve ai chuan hniam deuh hlek tawh a ni liter chanve ai chuan hniam ta aw tunah khianin kan han en leh a light in kan han chhun in kan en leh chhin dawn a ni aw light in kan han chhun anga. Light a chhun loh chuan a chhung khi a thim deuh tlat. Umm light in khan chhun a khi khat tawh khawp mai. Thun ngaihna awm tawh lo. A khat pap tawh a ni tunah hian. A khat pap ta tichuan awmzia chu kem 45 kan tlan khanin Mizoram kawng chhuk leh chho te pawh engmaw zat awmah pawh khanin Khiti zat khi la chuang a ni. Liter khat kan hman ran kem 45 kan tlan thei emaw li ruk emaw tih kha chu a dik lo phawt. Khi atanga han chhut khi chuan kem 70 liter khat in kan tlan theih a rinawm a ni. Kha kha kan chhut chhuak chiah lo nangin a a ni vel awm e. Umm min lo en a kan mileage test te min lo thlir zawh sak a kan lawm e. Thlir tur te mang tha theuh ule.